CTV dam Chhan Isua nen lo ngai thatu zong zong te in zawa in to le Krista Isua mingin chibai kan buk le vek cheu ni tukin jinga chuan Harsatna Engtin nge kan Hmachhawnang ti emo Engtin nge Harsatna alo thlenin rilru kan putanga kan siamang ti mangin pathian thu kan ngai to hole to nani kan thu pui hi soifia naturata na thabera ka ngai chu testimony mangbokin ania review maila ka testimony bok mangin ethu hi kan ngai to tlang le don ania yen kan soyanga kumsang ni le som pasari khanin nupui kanaya kan nupui hi missionary ni wangin hunsanga a oma te chuan kumsang ni le som pakua missionary tangchuan alo honga ti chuan kumsang ni le som pakua chuan kapan hena tangin kan indang zui boka ti chuan veng pakhata kan indanga mi in hnuai kan lo ve ni ti chuan nupa chaw om kan nia wangin ei tur hrim hi kan leilok vak ngai lowa chan chu chuna na kan tho ve ve wangin tin tlai lam te cho yamin som te tin mundanga te kan nei thina wangin kan da che mai thina chu wan chu kan lei khol ngai lawani bu fai po chu tiang bok chuan a be ka lei kan nei ngai lawa kezili nga te te lei thin kan nia chu po chu kan ring rei thin khopani tianga hun mang chu kan nia wangin kum sani le som pakua khan free covid lo leng thuta khove lamang anga a chi ai mema engtia ma chon tur nge tipo angai to phalawani chumi ni wang chuan mi pui po kan chi aya min kai hroi tu te poin engtiang min kai hroi tur nge tipo an hre thiam lawani an ni po mang ang ve tho khan nia ti chuan kan office bang kan na bang chu kan ho ve le maya ti chuan mi hin lo phumurum-mura dora te bu fai ten lo puchuaka ei tur ten lo lei khol truna ti chuan lockdown ti trong kam te curfew ti ang chi te a kan set du nok noka kan nu pa chuan maro chu kan nu pa chuan han in lei khol ve chiama han ti ve chiam tur khan ngai to na po kan sem thiam lawa kan ho ve mol topa kan bu fai bel te chu kan en ve china bu fai ke jinga chu le thin ta chu kan lo ei phai ve deuh hlek to wangin ngai that nan ti in bu fai chu ka zong ve turin kan chuaka a be ka zong ni lovin ke jinga vel bak le tur chuan ka chuak lo thim hrima amaro chu dora kan le thin na te dora te chuan kan wak vela bu fai ke zi le na tur kha alo om to reng lo mai ni a bek vekin an lo zuar to mi in khatiang huna chuan a ke zi hral khan lo pe to lo kha lo nia a bek lo chuan le khan phal to tlat lowa tin a bek te po khami hausa te po alo ni fur to ni ta chuan ril ru khan bu fai kha kan ring rei don lo ti ka ria rei lo te a chuan ei tur kan nei lo mai don ani kan veng omna a khan kan la tlang nel em lowa Harsatna mi han hril mai tur pon mi kan la po em lowa kan la ne em lawani kan u le naw te kan chung te om tho ma se om ho ngai lo kan ni awangin Harsatna thlen mai kha kan tan a har ve tho boka chu din huna ka de la ka din lai chuan ngai to na thadeu mai ka neya chi ai zong in thil ka thlir mi lawani chu Harsatna ale chu beidon na mi zong an beidon lai chuan karil ruina adap chu Engtin nge he Harsatna hi ka Hmachhawnang ti in rilru ka siamane chu hun laya karil ro lo lang ngal vat chu lom na in ka khat lo thu pathian rong bol turin ka in buat saya na tho angaya ei tur zon angaya ka du ber chu hun thol ne nia hun thol ka nei du thina wang hian zinga ma takin ka tho thina mi tho ma in pathian polna ka nei thina ni ma se ka ngai tua ni somli te chong hei ve hi ka chak thina cho han ngei ve wang dei ka chak thina
ma se na thok chuak chunga chongnei hi kangam chi alo thin ani chuta che chuan karil ru in le ka hundu ber le pathian ka dil thin hun tha nei ka du le ama pol na hun tha kalau dil kalau o em engtika ma kan nei thei ngai lo tura ka ngai chu alo thleng don ta tin karil ru ka in siama lom na in ka khatani ta chuan ka honga kan nu bula mang ang lawang choi tur kan nei katia ni chuan kan nu ne na chuan choi e anga ke chu pathian ina min pek dan le he covid chunga pathian in tur min ti chu chongnei tong trai le pathian ta na insertion le in buat sai ni katia ti chuan chu covid ma chon tur chon kan in buat sai ve ta ti chuan chu ka ngeya lai tin cho ka ngeya cho ka ngei regular tial khan jing cho po chu tiang takin chak na em kha ka nei lo zuya ka taksa in chu chok ngei ril tram lo na chon min man zui ve mai ani ka hu phurang em chon alo har sa em lowa tin kan nu po in cho min ngei pui thin boka tiang chon hun kha kan mang chowa covid lockdown ani chodan chu kan ria 21 days a khan cho kha ka ngei ve thei ta der mai ni pathian chu fakin nomro se kalo be seile kalo du em thin kha covid lai khan covid chan tir na bera khan kan nei ta der maya ta chang khan covid chodan tur kha ka zoom chho ta em mai ni chuta chuan zir tur kan nei ro chu ti hian ka soi du ani kha covid a khan mi zong an be donga mi zong an mang anga thi mai tura in ngai na te beidong mai tura in ngai na te e tur nei lova in ngai te anom lai khan ka thu thluk na ve thungai ro chuan chongei tong trai ani dai thunga ka hun du em kan nei thei mi lo tura kan ngai kha covid chung khan pathian in min pe hlau thung ti ka sia chuwangin mi tam tak beidon na khan mi in harsatna tam tak tok ma sela kanuna ero chuan harsatna in ka thlir ve du lowa beidon thlakin ka thlir du tlat lowa wang khan covid chung khan voi khat ma hi min ne ngai lowani pathian chau chu fakin nomro se chuwangin kan thil thlir dan le kan thil vate dan le kan thil ma chon tura hian kan ril ru le ke ma ni apoimo em ani voin tukin zinga hian in nuna po in chung kwa apo harsatna beidon na alo thlen reng hian nangma ipoimo i chung kwa ten beidon na an ngai huna po i chung kwa te an beidon huna po nangma i beidon huna po i beidon don huna po ingai to na hian harsatna kan thlir dan hidikro se ti hian tukin zinga hian ka cha du cheni harsatna beidon na alo thlen hian pathian hi asukiang tu turani lawa keima ni hi anhe tu tur jok kan ni chuwan chuan covid lai po khan anhe tu turin keman kan ne miawa beidon na in ka ngai du miaw lo chuan harsatna khan min ne thei ngai lowani engwange kati chuan pathiana ka in nga wangani pathiana tong trai na nen kati wangani chongin pathian ka ko wangani ma se chu ta chuan ka soile du chu so ka ngei khan chu harsatna chu min lakin saktorin voi khatma ka dil ka relawa he beidon na hi min sut ken sakro tin ka dil lo kha tong trai chung zung khan ka du ber le ka dir ber chu pathian ne na len dun chi ka dila pathian ne na kan len dun na athat chuan pathian nen kan relationship hi athat chuan kan mang an na te kan beidon na te hi kan soi ngai lovin pathian hian min lo ne sang mai hi en lo ni zo chuwang chuan tukin zinga hian in chung ko beidon na le harsatna in to kani pon pathian nen in len dun na kha tiketla chu chuan i harsatna mang an na zo ka pathian in achin fel sak zo kang che ti hi tukin zinga ka cha du che ni pathian in lamchan Isua ngai thatu zong te in zawain ma som vek zo ro se